Hei vawinia ruah a sur a, ruah a tla reng mai a, chhangte zuar turin ka chhuk thla hei mahse ruah tlakin bansai a rel si lo engtin nge ka awm dawn ka hre lo a hei tihian ram lampang te ka rawn la a, ih vawiin chu thil zuarin ka chhuak thei dawn lo a ang riau mai. Eh chuan thu lawmawm tak mai kan dawng a, tukin zingah ka tunui min lo phone a, Pute Aizawla ka thian deuhin i pute kha ka khawngaih e mai an lo a lo tia, an vawksa an vawksa talhna atangin i chawhmeh lehna tur an jeep an lo gpay duh che a an tia, e khai va lawmawm ve ka tia ka tunu khan a rawn gpay nghal ta, a zat leh an hming sawi a duh lo va, chungah te chuan lawmthu kan sawi ni sela Pathian malsawmna hi Ih ka dawng ka dawng ve ka dawng reng mai mini nitin mai hian zung thei thei te kal thei te kan awm te hi Pathian malsawm dawnna vek ania sum leh pai ngawt hi ni lova eh Aizawl a ka tunu ram nghak hi thian te ho zawng zawng inchungah lawmthu ka sawi cheu a ka bye bye vek bawk cheu ni tih kha kan sawi ni vawiin chu hei thil zuarin ka chhuak thei ni pawn chawhnu lamah chauh ka chhuah thei ka ring a hei ruain tla ban zai la rel thei si lova chu chu kan sawi duh lawk ni sela a thain ka hria. Chuan he lamah hian kan chhuak leh dawn anga video ah hian hei mi hi tih lan loh hram hram ka duh si a pawn lam kan en leh dawn nge aw ti hian pawn lampang kan rawn awm leh a hei thil an zar ruah sur nasa zia chu aw khi khi lai pangpar te hi kan hmu em facebook lamah chuan a lar khawp ang kal la tam a khi khi kal upload reng rawng ata. Tiang vel chu nia. Chuan khi khi lai hi kan pastor quarter a ni ve leh thung a, khilai in awm khi kan pastor quarter EPC United Pentecostal Church quarter ve thung a ni. Aw saw retaining wall an rem te saw a eng vut mai a. Retaining wall an rem a si sawn ka cover chiah lo mawni le e cover tiang chu kan ni. Pathian malsawmna hian min kalsan bik lo ve tih te ka ngaihtuah a, a malsawmna dawng tur pawh hian ih Pathian tih mi nih te ngai a, Pathian thu awi mi nih te ngai a, tun hmain ka sawi thin ih u Mapuia channel a ka la awm lai khan thawk lo chuan ei pawh i chhu se tih hmang khan thupui ka rawn sawi thin a, Genesis bung thum chang kuana ah pawh. Hmai beka thlan tui luang zawih zawih in chaw inzawng tawh ang tih te kan hmu a, kha kha a zawm pawh a tha a, kan thawhrah hi Pathianin mal min sawm zel dawn ni ten kan hria a, khawngaihtu leh hmangaihtu kan la tawng zel te hi Pathian la thaw a ni tih ka hriat in lawmthu ka sawi a, niminah pi nunpui tenge admin te atangin. Ih cheng sahnih mai zial leh tum lo pe bawk a an chunga lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi bawk a an ni te nen hian ka in follow a ka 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 channel pawh min lo subscribe ve vek a ni tih kha an chungah lawmthu ka sawi pahin kan sawi ni sela a thain ka hria. Hian vawiin chu ruah sur lova hei ka thiante inah ka awm a ka thiante inah ka awm mek a tihian ih kan lut leh a hei hnuai lampangah camera ka dah daih a anmahni hian lang ang tih hlauhawm sia aw hei helai te anmahni hei hi an unaupa te in ania tah pawh hian live turin u zai te khan i live duh te chuan tah sawn i live ngam mai lo ami te in pakhatah sawn min an luah mek a. Mahse tunah rih chuan ka channel la che a, live tih kha ka tum rih lem lo a. Tih kha kan sawi lawk a nih chu. Thirtute min lo hriat atan vawiinah ruah sur e ka zuar thei dawn nge dawn lo ka hre lo a. Ka rawn zuar thei ta ni le video rawn dah leh hram ka tum dawn ni. Awle, in zavaiin vawiin ni hun hman lo vek ule.